Best Collection Mizo channel thlirtute chibai vek ule. Bal hei Hriphaw ah hian Sangkhat zakua sawmkua pasarih November thla khan hmasa berin kan lo kal a, chuan Sanghnih pahnih April thla kan lo kal leh a, tichuan tun hi vawi thum ka lo kalna tur a ni a. Khati laia kan hruaitu eng emaw zatin chatuan ram min lo pansan tawh a hreawm ka ti khawp mai a, Pu Lalduhthanga te kan unit hmasa President hmasa ber a ni a, tukinah an inchhungah mittui parol teuhin a thiannu te nen kan han inhmu a, tin Pu Van Ngura kan Vice thin te, Pu Rotuama kan Treasurer te leh Pu Ramhluna kan Secretary te, Upa Rualkhuma kan Treasurer te, kan puipa hmasa te vawiinah hian hmuh tur an awm ta lo va, chu chuan ka rilru a ti hreawm khawp mai. Tin, Hriphaw hi hriat reng na riau ka nei a, Pu Deng Chhuana min hrilh a ni a, Pu Deng Chhuana IAS kha ZNP ah kan PAC member niin a thih ni thlengin a awm a, chuan aah enge ni kan khaw thenawm kha eh Pu Dawta te khua kha aw Suarhliap ah Pu Lalnun Dawta ani pawh a hun tawp thlengin kan PAC member a ni a. Pu Deng chuana min hrilh in hre in hre ve hlawm nge in hre tawh hlawm lo thangthar ten ka hre lova. Heta headmaster a awm lai khan Suarhliap leh Hriphaw hian final an khel a ti. Chuan Hriphaw lampang khanin penalty kha an hmu a, an chhui ta a, an chhui goal lo hlauh mai a. Chutah Pu Dawta'n FIFA danin penalty chhui luh a nih loh chuan lehlamin an chhui ve tur a ni tih dan hi awm a ni a ti tlat mai a ti. Tichuan an awi lova FIFA dan bu chu ka han la nge tia kan inthian tha si a ti. Kan inah han kal a. Kan thingrem ami Forest Manual, Assam Forest Manual hlui deuh hi rawn keng thla a ti. Sap tawng a ziah kha nia, an keu a, hei heta hi inziak alawm. Sap tawng thiam bera kan neih kan Headmaster hian han chhiar teh se dik nge dik lo a tia, an keu a min chhiar tir chu a ti alawm. Ka thianpa ni siah, chutiang lam reng reng a inziak bawk si lo a, chumi tuma sap tawng ka lehlin tluk a ka hreh hi la awm lo reng reng e tia chuan e lo nih tak hi ka ti ta tichuanin an ni lam khan a han chhuih ve leh ta ti chungte chu an sawi thin a, an nui dun mawk mawk thin a ni. Awle hei chhun pachangah hei khaw dang atang te pawhin min rawn tawiawm a, ih beisei aia tam in min lo tawiawm a inchungah kan lawm khawp mai a. Hei inthlan a hnai tawh a, party hrang hrang dinhmun te pawh hi han thlir kual hmasa ila a tha in ka ring a. Ih Congress en ta ila India rama rorel thin an ni a, amaherawh chu hunin a lianpui ta a ni. Tunah hian India rama state pahniha Chhattisgarh leh Rajasthan-ah chauh an sorkar tawh a, an inngeih lo em em mai a, tunah khuan an buai a. Anni state pahnih inthlan hi a lo hun leh ah chuan India ramah hian Congress hian sorkarna state a neih an ring tawh lo a ni. An nil tawh an ring a ni. India rama state lian ber chu UP a ni a, MP 80 an nei thei a ni. Keinin pakhat chauh kan nei laiin nin 80 Lok Sabha ringawt pawh an nei a. UP ah khuan India rama roreltu tur hi chu an chak a ngai thin a ni. Tun hma lam Congress hun lai zawng zawng pawh khan kan Prime Minister te kha Congress atanga Prime Minister te kha UP atang deuh vek a thlan tin an ni a. Pi Indira Gandhi nen khan tuk leh zan kum thum vel kan inzui a. UP a a bial pawh kha kan fang dun zing hle a ni. Tunah erawh chuan UP ah chuan 80 MP atang khan pakhat chauh Congress chuan a nei ta a, Independent pawh an za ta lo a ni. Tichuanin mla khu 407 emawni khan neiin ka hria. Ka chiang chiah ta lo. An ngah khawp mai mla pawh. Mahni an inthlan khan mla pathum Congress chuan an thlang tling ve ta a, Independent pawh an zat ta lo a ni. Chu chu India rama Congress dinhmun a ni a, tun hnuah an lo tho kang leh ngem tih erawh chu kan sawi thei hauh lo va. Tun hnai vaiah hi chuan India ramah Congress in chance a nei tawh lo tih hi chu huai taka sawi ngam a ni a. Kan ram kan en chuan 2018 ah kan inthlang a, khatih lai khan Congress a sorkar a ni. A sorkar mai a ni lo, seat 40 ah seat 34 Congress in an chelh a ni. Kan inthlan lai khan Congress ni lo mla awm vena chu kan ramah hian bial ruk chauh a awm a ni. Chuti khawpa an chak vang lai chuan kan han inthlang a, bial nga ah paithlak in aw ti tlemin an awm ta. Tunah hian mla panga chauh neiin Mizoram Legislative Assembly ah pathumna dinhmunah an ding mek ta a. Seat 34 nei atanga seat nga han tlak thlak kha chu Mizoram mipui hian kan lo kham viau a ni tih kha a langin ka hria a. Tichuan 2018 hnu lamah inthlanna kan han nei zeuh zeuh a. Aizawl West One ah te ka bial chhuahsanah inthlanna an awm a, tin Kawnpuiah te Tuirial bial kan tihah inthlanna an awm a, pathumnaah an awm zel a, Aizawl Municipal Corporation inthlan a awm a, pathumnaah an awm leh a. Serchhip by-election an awm leh phei chuan pathumna mai mai pawh ni tawh lo a, an dah kham an chawi a ni. Mizorama Congress bial rangka chak an tih thin Serchhip bial Chief Minister bial hlunah an dah kham an chawi a ni. Vawiinah hian President thar an han nei a. An President khi khawi bialah nge ding sela tih min a han inrin siak hian bial pakhat pawh Congress tana bial him hi sawi tur a vang em em ta a ni. Chuvangin helai bialah te hian Congress kan lo tling leh a nih chuan Opposition bial kan ni dawn tih hi a chiang khawp ang. Chu chu inngaihtuahna a lut se ka duh a ni. Tin, mnf kan en leh chuan anni pawh rei tak kan ramah ro an rel a, tunah erawh chuan an hun a liam ve tan tih a chiang a. Kuhva smuggling avang ringawt pawh hian tlakna tham a awm tawh a ni. Kan Chief Minister leh India rama kuhva smuggler lian Abu Mazumdar-a te leh a ṭhuihruai inkungkaih dan zawng zawng kan hre vek a. Kan Chief Minister thian tha ber niin Chief Minister lak luh a nih ni pawh khan Governor compound ah khan Abu Majumdar hi a tel ve ringawt a. VIP ho kalkhawmna ah a tel ve phak lohna turah khan a tel thei tlat a. Sorkar thar lawmin mla zawng zawng an nupuite nen Chief Minister Bangla ah chaw an ei khawm a, Abu Majumdar ran choka lam zawng zawng a buaipui leh a. Nupui a neiin an zuk lawmpui a. Assam Chief Minister nen Delhi-a chawhlui an kilnaah kan Chief Minister-in a sirah thut tirin a hruai bawk a. Chumi hnu lawkah chuan Assam Police te chuan amah leh naute chuan um darh ta vek a, a nau pakhat phei kha chuan kap hliam a nih kha. Tichuan Assam Police in an man ta a. Tichuanin bail in a lo chhuak a. Tuna Aizawlah thlamuang takin VIP te bulah a awm leh tawh a. Mizoram buhfai a rawn supply zui leh a. Kan supply Minister nen hman zanah a bangla chaw an ei ho lai thlalak a viral chiam a in lo hmuh ve ka ring. Tichuan a kut ke ber pakhat sairang a awm. Chief Minister fanu nena thil ti tlanga an puh a kha tihbuai lovin Mizoram sorkar chuan kha sumdawnna in hnamhnawih Abu Majumdar a kaihza vengtu a ni tih hre rengin thlamuang takin an kawl a. Mizoram an pel dek dek a, Assam an lut a, Assam Police in an lo man leh chat mai a ni. Thenawm ram an dai dek dek a, an lo man chat chat ang chi kha kan ramah thlamuang takin VIP te ruai thena an la tel thei a. Hemi avang ringawt pawh hian mnf hi chu a chhe dawn a ni. Kamrul avang ringawt pawh hian a chhe dawn a ni. Kamrula hnathawh zo zai te, kan ram sum a ei hnem tawh zia te, sawtah siahsih leh chakha inkar kawng a laih te a chhe lutuk, kawng an zawh mup mup a ni. SDO in heti chuan bill ka pe thei lo ang che ti a, SDO chuan len lawp mai ni, transfer tawp mai ni. Airport an sa leh a, an chim rum rum mai a. Chumi hnuah a a piah leh mi kha a chim leh a. Chim leh tep a nih avang khan mipui hmuh laia chim an hlau va, an hung phui vek a, chawlhni zanah JCB in an pawt chim a ni. Thawhtan zingah kan mla rualte nen kan tlan thla a, mipui hmuh an lo phal lo va. Keini chu min dang ngam si lo a, chhungah kan lut a, thla te kan zuk la a ni. Kha contractor hna che em em mai thawktu kha hrem a hnekin first class contractor ah a kai sang nghal a ni. Tiang zawng zawng han ngaihtuah hianin eh thil hi sawi tur a tam khawp mai a. A account a nuai zakua leh pakua lo awm ringawt mai, a lak luhna sawi tur hre bawk si lo. Tamil Nadu Chief Minister te chu khang avang khan jail an luh phah a ni a. Keini CM ve chuanin ka unaute sum an rawn dah lawm ti tlat mai ni. Zoram hian an awih lo. Amah pawh hian a awih kher lo vang. Hei tunlaiin lie detector chah chhuah te kan tum ve ta a. Goa kan awm lai khan Goa police te khanin lie detector hi kan hmang tangkai khawp mai a. Dawp chhuah thei lo, vuak hlum pawh pawi ti lo, inpuang duh lo ho dawp nan kan hmang thin ni lai detector hi. An marphu nen kan han thlun zawm a, thu kan zawt a, TV hmai angah hian a rawn inziak tan chhanna kha. Dawt an sawi lo chuan ngil deuh hian a inziak a, dawt an sawi apiang hian a ṭi ṭo ziah mai ni. Engvang nge kan tih chuan mihring hi Pathian anpui a siam kan ni. Keimah a keimah kha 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 ka inbum thei lo. Dawt ka sawi khan kha dawt lo titu kha awm tlat keimahni hian. Chu chuan kan marphu tlem te tal hian a ngawr danglam ngei ngei a ni. Khang khawl te kha han chah chhuak ta ila te ka ti a ni. I unau te ta ni chiah maw han tih kha chak awm ang reng khawp hian ka hria. Pawh ni sengin nia kha lampang kha thil sawi nuam lo hi a tam em em a, kha chauh pawh a ni lo. Sawi nuam lo a tam duh tawk ila. E, kan Chief Minister kutah hian kan ram budget hi dah chi ah kan ngai tawh lo va. Ram mipuite hian kan ram sum enkawltu atan kan ring zo tawh lo a ni. Chuvangin helai bialah candidate tha deuh pawh rawn dah sela, kha mnf candidate i vote rual rual khan mitthla tuna Chief Minister hi i hmu dawn tho tho. Tuna Chief Minister hi Chief Minister a nih leh theihna turin i vote dawn a ni. Ni tawh lo se i tih chuan i vote dawn lo a ni. Chuvangin amah avang hian a naute, a candidate te hi an tla phak phak dawn hian a lang tlat mai a. Chuvangin mnf hun pawh a ral mek a ni. Ni heng party pahnih Congress leh mnf te hi hun rei tak chhung Pathianin kan chunga roreltu atana min pek an ni tih kan pawm. An theih tawp pawhin hna an thawk ve a, a lawmawm khawp mai. An theih chin erawh chu an inhmang zo thawkhat ve tawh nia kan ngai a, chawfun thar han phawrh tur an nei ta lem lo a ni. Tunah erawh chuan hunin a liampui ve hrih ta a ni. Hun hian mi hi a liampui thin a. Hei kan working president pawh hi niminah a pu Zawnte khua West Phailengah block kan hmanpui a, mi 306 lai mai member thar a lawm lut nghe nghe a, a nupui te khua nia bial nuhlui te kha lo nei nual ve mai kha lo nia. Hmuh te pawh chak viau ve mai thei mahsengin hauiho pakhat lek te khan lo nei tawh a ni. Chuvang chuanin a en zawh pawh en leh tul thin khan lo ni tawh lo hlawm a, hunin a liampui a ni tiro. Khawkhat pabuan chak pawh hi a tiang nen a kal thei tawk tawk a ni hun a lo thleng thin a. Hunin min liampui thin chuai lo par te pawh a chuai thin a ni. Chuvang heng party pahnih te hi hunin a liampui a, zpm hun a inher chhuak mek a ni tih hi chu Anmahni ngei pawh hian pawm selang ka duh khawp mai a. Amaherawh chu rorel thang an ni a, experience tha tak tak nei an ni a. Mnf te pawh hnam rilru pu ram hmangaih awmkhawm an ni a, Congress unau te pawh fiam dawl tak a rilru zau tak an ni a, thawhpui tan kan it em em a ni. He zpm hun lo inher chhuak mekah hian kan zingah lo tel sela, kan hruaituah te rawn tang selang kan duh a, tukinah hian thinlung takin kan sawm a ni. Kan mnf unaute pawh hi a fak te hian haw tlat tawh a, hei nuai thum te kan dawng tha bawk a, in sawrkar leh ngei ang han ti la, min ti el an ti an thin hi ur tlat mai tawh a, opposition emaw hian in ti a, ruling bei hian min bei tlat tawh mai keini hi, a ruling cheiin min chei em mai, kan ruling ve tawh dawn a niang te kan ti a ni. Chu chu tuna kan dinhmun a lo nih ve tak avangin sorkar turin kan phak ang tawkin kan inbuatsaih ve a, kan mithiam rualte nen kum hnih leh a chanve chhung policy kan duang a, tunah hi chuan kan inpeih thawkhat ve ta niin kan hria a. Tah chuanin ngaihpawimawh lian tak tak kan nei a. A pakhatna chuan hmasawnna ruangam, hmasawnna ruhrel kan tih infrastructure development hi kan la mamawh em em a ni. Kan policy tam tak hi thlai thar lei kan han tih zawng zawng te pawh hi sawngbawl ngai, process ngai, a value added a, khawl a barh a, khatianga tih theih chi deuh vek kan nei a. Nichin deuh mai pawh khan Sialhawk atangin Lakhuithei chingtu Association ten engtikah nge in rawn hawn dawn hmuh che kan duh a ni an ti a, enge ka ti a, kan Lakhuithei hi a hralhna kan hre tawh si lo va, Lakhuithei atanga wine siam dan kawng hi a inhawng thei angem? Sawipui cheu kan duh a ni an rawn ti a ni. Chutiang chuan khang ang reng reng kha han ti dawn ila power a ngai vek a ni. Power tel lo chuan zan khat kan thim pawhin kan mobile a thi thup tawh mai a, a khawsak thei tawh lo. Chuvang chuanin kan sorkar hunah khawi lui te nge kan khuang tih hi lui pali kan thlang fel tawh a. Chung chu khua nghal vat a, solar energy te nen atang tlanga kan intodelh thuai dan tur, hmalak dan tur te kan hruaitu ten min duan sak tawh a. Chutiangin kan kawngpui chhiat zia te pawh kan hria a, kawngpui tih that dan tur, contract kan pek dan tur system te pawh tih danglam kan tum anga nakinah kan sawi anga chu chu. Tiang chuan education te pawimawh a, health te pawimawh a, health care scheme thar pawisa pek ngai lo cashless, Golden card an tih ang chi hi keini chuan kan siam dawn a, ruahmanna kan peih fel diah tawh bawk a ni. Tin, kan senior te, kan kum upa te, an lam chhung hmabak rei vak tawh lo te, thlamuang taka chhungte mitmei veng lutuk lova khawvel an hman zawh theihna turin tiin tuna Central leh State sawrkar atanga tar pension An dawn bakah hian cheng sang khat theuh kan bel ang kan ti bawk a. Chutiang chuan thil hrang hrang kan duang a, kan sawi seng vek dawn lo a ni. A lehlam lehah thung chuan kut hnathawktute dawmkan dan a ni. Kut hnathawktute thian tia hriat kan ni thin a, a dik pawh a dik a ni. Kan ramah hian kut hnathawktute kan dinchhuah theih lohna chhan chu a market a kan buai na hi a ni. Vawiinah pawh kuhva hi kan thar theih loh a ni lo a market ah kan buai a ni. Hei zel hi kan buaina a ni. A lai chi ching rawh u, thingtlang lo neih bansan nan min ti a. Mizoramah a lai chi kan hre ngai lo. Sorkarin a tha ang an tih chuan thingtlang lo nei bansan duh chhungkua ten an ching a. Tuten nge a lai chi huan siam kan tih chuan khawkhat pataima dinchhuah tum te an ni. Khi khi laiah khian yma lungphun ka hmu a, taima la hausa rawh tih niin ka hria inziak khi. A chhiar a nuam ka ti a, vawiinah hian khawtaima a hriat hlawh Hriphaw khuaah he thu kan sawi tur hi ka hlim hle a ni. Tichuan, a lai chi chu a lo rat a, kan ram pawh a ngeih. Ngaw kara chin chi a ni a, sik leh sa te vawng tha thei chi a ni, a that teh reng nen. A chintirtu khan a market a ngaihtuah pui lo va, Bangalore ah chuan to khawp mai te an ti a ni. Bangalore ah kan kal pha lo va, an tawng pawh kan thiam lo, an phone number pawh kan nei lo. Helaia ka hmuh phak a, ka siam sorkar khan engkim min tihsak tur a ni a, min tihsak leh si lo avangin a lai chi huan siam inchhir lo chhungkaw pakhat mah kan ram an awm lo. Thingtlang lo neih bansanin an lo ti ve tang tang a kum engemaw zat chhung. Bu an thlo chhuak tawh si lo va, Pataima chhungkua kha BPL a ni ta ringawt mai ni. Zathofa min an chin tir leh a, Zathofa chin avanga ding chhuak chhungkua pakhat tal kan hriam kan ramah hian kut dur thlawnna hlir a ni. Sawhthing an ti a, aieng an ti a, alu an ti a, sap thei an ti a. Congress hun lai khan NLUP hnuaiah sap thei chingtu tur an thlang a. Ching ve thei tur khan Congress nih kher kher a ngai leh nghal a ni. Inpek a ngai a ni. A chuin an inchuh a, a han ching tak tak mai a. A hralhna a awm lo reng reng. Champhaiah khawlai an zuar a, min han dawr ve teh u, a thlawnin kg khat ka phal a nia te an ti mai mai. Kelkangah kan han kal a, ka pu Lalthanga'n, Duak, i pu hi chu ka van nei thei khawp a, kan thianten an sap thei, Sai i pan dah tawih leh mek, paih turin hlawhfan ruai tam tak an seng a. Kei chuan khawchhak ho ka tawng fuh a, a sai ip ruak hlawh turin an paih vek asin ka van nei nia aw ti. Chung te chu thlan tlak thlawnna a nih chu, kawng kham thlawnna ringawt a nih chu. A huat thlala a ni ti ru. Chutah eng nge ni tung a han ti leh a. Chhiatlang velin an uar khawp mai a, chutih laia bialtu chu Pu Bawi Tluanga nia sawi ta lawng lawng ila, Khuallian an sawm a, Ka pu, tung hi a hralhna kan hre si lo, engtin nge maw kan tih dawn le? an ti a. Pu Bawi Tluanga chuan, A chepa hian a ngeih khawp mai a, thau duh khawp mai a, chep thang kam ta mai chu a ti a ni. Ta tang chuanin tung ti lovin thing an chhe dawng an lo ti ta a ni. Chhiatlang ho phuah nia thing an chhe dawng tih kha. Hetah Maitea ka kal leh a, Congress Unit President in Pu Dua chu ka thleng dawn a tia min lo hauh tlat mai a. Min ep em em si khan min lo hauh ve tlat mai a, ka han inthleng a. Tukverh-ah min han chhuahpui a, ral lehlam ngaw sawi hmu em? Ka tung huan a nih saw. Ka faten kumin chu vat ila, fu i ching ang an ti a. Kan van mai dawn nge dawn lo i thurawn kan duh a ka thleng che a ni a ti ni. E, keini chu sorkar ilang i ding chhuak ang. Tung chu market a tha khawp mai. Amaherawh chu kan la sawrkar si loh erawh chuanin fu hmunah pawh chuan siam ta zawk la i hlawk zawk thei tho bawk a, i ngaih dan dan ni rawh se ka ti a ni. Tunah khian Serchhip kan bialah Pu Rual Zaan tung huan a siam kha lo ti char char a, aman a her bawk a, a supply seng tawh lo reng reng demand a sang lutuk. A ti fu em em a ni, mahni khan Delhi an ko thla leh nghal a, mahni lawk khan a lo hawng a ni. Tunah te hian tung lei tur a zawng a zawng mai ni awm tawh si lo. Chuti vel chu kan ni a. Hetah Sialsuka a kal leh a, kan block president a Pu Rosiama khawkhat parawn ve a ka ngaih kha. Ka thlam min hmuhpui rawh ti tlat mai a. A thlam chu ka zuk hmuhpui a, thlam lianpui mai tung rah hlir khat hi a lo awm a ni. Eng atan nge min hmuh tir ka ti a, a heng zawng zawng tawih tur hi ka ui em mai a, i mit ngeiin min hmuhpui ve lang ka duh mai a ni a ti a. Eh, i va ar reng reng ve ka ti a ni. Hei kan bru unaute NLUP dawng chu Tape record ten lei hawng a an khai ṭe ṭhawt ṭhawt mai sin. Saser ten lei hawng a an hlawk pui viau sin. Nangin i lo ching tak tak a. Chu bakah i tungrah te i huanah hianin an tlakna apiangah hian anmahni theuhin an ṭawih thei ve tho va. I thlam chhungah a huho in ṭawih tir i tum kher kher a ni hi ka tia. A thin kha rim ang reng khawp mai a. Chuan Serchhip ah khan kal leh a, i NLUP a Pangmal an chin uarna hmun Chief Minister bial thin kha a nia. Tun thleng khian hlo har a la nia kan bu a, a tak pawh leh a tawih lian a ni mai a, a han chawi la ni thum velah chuan a tawih zel tawh mai sia, hral nan an ngaihtuah pui leh si lo. A buaithlakna chu. Pangmal hi a alh thei tlat lo mai, a hal ral thei lo reng reng, a thi thei lo. Lei a deh dek dek tawh chuan a duah hluah hluah mai a, chuvang chuan kan buaipui khawp mai a tunah pawh khianin Pangbal tihlum tur chuan lei si lo van si lo a khai a ngai ni. Ninawm deuh mai ni. Chutah Red Oil Palm an han ti leh a, Kolasib bulbuk van neiah chiah a khawl a awm a. Saw ah chhim tawp tawngkawlawng thlengin an chin tir a ni. Engtin nge an hral ang? A hla lutuk. Tunah chuan kan red oil te chu a zik an kheh a, an zuar leh tawh a, a kung te paih turin JCB te an ruai a, pawisa tam tak an seng leh tawh a ni. Kawng kham thlawnna a ni heng te hi awmzia nei lo. Aloe vera mnf hovin an chintirna West Lungdar a khaw pumpui an chintir a kan zuk tlawh a ni. PAC Chairman ka nih laiin mla rualin kan zuk tlawh a. An khaw pa pakhatin sahbawn siam nan eng tin tin emaw a lo ti ve a, sahbawn tha vak lo siam nan a lo siam chhuak thiam a. Ama thar pawh kha siam seng bawk si lo va, chu zawng chu market awm chhun chu a ni a. A khawpumin an che sual leh ringawt mai ni. Khatiang hrim hrim khan hi enge ni Romi a han ti leh a. Kan CM hi tuman an sawipui duh si lo chu a, i minister te pawhin a that zia min han hrilh teh kan ti a. He Romi chu a tuai ringawt pawh hi tuai khat hi chhungkaw 20 tlai a tling a ti tha hle mai. Tin, a thang duh khawp a, kum khatah a nu a chen thei a ti bawk a. Tin, a lian em em mai a, han chik phar ilangin patling a mut theih tih kha a ni leh a. A ri em avangin a zawn a zawn chi a ni lo a, rawp uai hmang a thiar tur a ni. Tel a ti ta deuh deuh leh nghal a. A ni leh ret hi kan tia ret a hre miah lo. Internet a ret kan han en a, Romi puitling cheng 250 man a lo nia. Tichuan hei Cachar area pawh a tual tho tam a eng a tan man hmang lo a kan hmu vek a. Romi puitling cheng 250 man, a tiak pawh 250 man tho a nia. A tiak 250 in an supply a, a puitlin hunah 250 tho kha an dawn a. A at thlak ang reng khawp a. Hei tun hnaiah Lengpui Lengte tih velah Ronald hmun a vah tirah Ronald bawk a chin tir leh a. A nunung berah kha SEDP hnuaiah vaimim an sem cheu kha a ret awm lo, a market pawh a sawi awm lo, kan din chhuah pui lo va, to deuhin a chi an lei a, sum siam nan an hmang a, an ni zawng an hlawk ang. Khati reng reng khan kum 35 chhung Congress leh mnf hian kut hnathawktute hi min sawisa a ni. Thingtlang lo neih bansan turin min ti a, bansan tur an tih ni atang khan kan ram budget ah hian cheng khat mah thingtlang lo nei mite tan an dah ngai tawh lo. Thingtlang lo nei mite hian sorkar kan nei tawh lo a, minister pawh kan nei tawh lo, department pawh kan nei tawh lo. Kan buh thar chu erawh chu Mizoram buh thar zat chhiar nan an it leh em em si a. Chuvangin kut hnathawktute kan ding chhuak thei lo a ni, ti ru. Kum tluanin kum tir atangin hna kan thawk a, risk la reng rengin a market a awm dawn leh dawn loh kan hre lo va. Tichuan a market a lo awm lo va, kan lo che sual ta nge nge a. Sawhthing te pawh vai hoin a tirah to deuhin an rawn la a, kan cho sup sup a. Kawng sirah sawhthir bag kan tlar kan tiang el ul a, chu veleh a market a awm lo a han ti a, tlawm em em in min han dawn leh a, an tang rual a. Kan ha man pawh hmu phak tawh si lovin a tawih ri ngawt ai chuan kan tia mittui tla chungin kan nam liam a, chumi laka chhantu sorkar reng reng hi kan la nei ngai lo a ni. A rilru na thlak em em a ni. Kan zan kal a kum tluanin hlo ang ngei ngeiin kum tawpah a ret a lo awm lo a, hralhna a lo awm lo a, BPL kan pung zel a, a thawk chhuak tam apiangin tih tawih tur an ngah a, a hlawhtling apiang an hlawhchham a, taimakin awmzia nei lo va. Helai bialah te pawh serthlumah khati khawp khan hma kan sawn a, an tam a. Bul kan tan lehna tur engmah sorkarin min pe lova. Serthlum hmuh tur pawh tunah awm tawh mang lo. Chutiang chuan hlam chiin kan lo awm ta a, chutianga mi che sual reng reng chu development hian min thlawh khum thin a ni. Ram chu a zawi zawiin hma a lo sawn zel a, thil awm ngai lo a lo awm zel a, motor kawng awm lohna motor kawng a lo chhuak a, kan motor erawh chu a tlan ve ta chuang lo a. English medium school awm lohna a lo awm a, Christmas thawhlawm pawh lungngai tan chuan fate kan luh tir leh chuang lo va, kan chhawr ve lo mai a ni lo va. Rual aw tizualtu, inthlauhna siamtu, khawlai len tihreawmtu a ni zel a ni kan English medium te hi. Damdawi in tha, private damdawi in tha a lo awm zel a, zan khat riah man a to em em a. Keini doctor in a damdawi min chawh a zat ve pawh lei thei lo tan chuan engmah a ni lo kha kha kan chhawr pha lo. Delhi airport khu kum thum vel chhung ka enkawl ve tawh a, khawvela airport changkang ber te zinga mi a ni, Indira Gandhi International Airport khu. Ka hna pangngai bakah hna pen hleah min pe a, Kum thum chhung ka enkawl a ni. Concrete build concrete pal lianpui mai hian sang deuhin an hung chhuak vek a ni. Chumi a hung chhung chu khawvela development ropui tak airport ropui a changkang lutuk a ni. A hung pawn lehlam kan thlir chuan chumi bang rinchhan chuan khawvela mi rethei ber slum dwellers te ho Chu bang rinchhan chuan ṭhelret puan ṭhet hrip hrep te nen buk an kaih a, a mel a mel hi an awm phei zui mai ni. Bang lehlamah development a awm a, bang lehlamah thlawh khum an awm a ni. Khang slum dwellers te khan an pian tir ata thlawhna ri an hre thin a, an tar thih thlengin thlawhna chhung an hmu ngai lo, a thlawh khum fai vek. Chutiang chuan Zoramah hian development in a thlawhkhum kan tam tial tial a ni. Hausa leh hausa an innei a, rethei leh rethei kan innei a, thisena kan inzawmna a bo mek a. Han zin ila kawng sirah hei tu dil nge, hei tu tik huan nge, ah hei hi tu serthlum huan nge, tu leilet nge tiin han zawt ila. A khawpa ta ni lo, Aizawl pa hausa ta hi tam lutuk tawh. Heng mi hausa tlemte hian kan ram tha zawng zawng hi an nei zo vek lek lek tawh a. He mite hian kan politic an control tan tawh a. Vawiinah chuan candidate tur kan thlanin mi fel tak kan aw em em pawh pawisa a nei lo kan ti tlat tawh mai ni. Pawisa nei candidate a zawn a lo tul ta hial a. Hetiang a nih chuanin kan ram hmabak chu a chhe ngawt ang. Tichuan mi hausa chuan in an lo sa tha a, Kohhranin inkhawmpui an han dawng a, mikhual thleng tam tam an tang leh si a. Tual upa inthlanah hian an tling leh duh em em mai bawk a ni. Tiang chuan kan society kha heng mi tlem te mi hausa ho hianin enge min control tan tlat tawh mai a, chumi laka ta chhuak leh tur chuan tun inthlan lo awm turah hian zpm hi sorkar lo ngat ilangin chung ho laka ta chhuak tur chuan revolution silai kenga thisen chhuah hel a ngai tawhin ka ring. Tunah hian thisen tel lo a chhanchhuah theih kan la ni. Kan vawn hmanga inchhanchhuak thei kan nih lai hian kan harhchhuah hi a hun em em a ni. Chutiang dinhmunah chuan mi kan lo tam ta a, inthlan dawn zanah zan vak veng a tlaivar a ngai ta ziah a ni. Khawi vengah nge kan tlaivar thin? Veng changkang laiah tlaivar a ngai ngai lo. Veng tlabirh mi harsa deuh awmna piangah tlaivarin zan vak ven a ngai. Aizawlah te khian kan in detail a tlaivar tur hi kan in um kan in um tawh mai ni. A tawp lutuk tawh kan politic hi. Chutianga mi rethei kan lo tam chuan sem policy in min han nuai zui ta a. Mizoramah sem policy kan la hre ngai lo. Sangkhat zakua sawmriat pasarih Congress in vai fin chaw chhuakin Mizoramah sem policy an rawn zuar a ni. District Council hun ata tute emaw party vote avanga pawisa fai dawn ngawt chutiang ri kan la hre ngai lo. Congress in NLUP ah min vote ula singthum In tin kan peng chu an ti a ni. Singthum duh zawngin kan an vote an sorkar chiang khawp mai. Kum sawm an sorkar a ni. Kum sawm chungin seng singthum dawng an awm miah lo zu nia. Kan manifesto reng reng hi kum sawm atana kan zia ni lo, kum nga atan zel policy kan siam. Nakumah pawh manifesto kan rawn siam leng a, term hnih kan sorkar chuan heng hi kan ti ang tuman kan rawn ti dawn lo. Term khat kum nga chhunga kan tih tur kan zuar leh dawn a ni. Anni chu a zawnin term hnih kum sawm an sorkar a, chuti chung chuan cheng sing thum an tiam a an pe lo. Khami kum sawm chhung khan cheng khat mah dawng ve lo BDO bial pakua an awm a list ka nei vek. Kan han inthlang leh a, mnf in keini chuan MEP hnuaiah sing nga kan sem ang an ti leh ta. Sing thum dawn duh chi bawk khan sing nga chuan vote leh mai Congress tla mai ni. Kum sawm an sorkar leh mnf sing nga an sem lo. Cheng sang nga leh cheng sang li hlirin an sem. Sing nga dawng pakhat mah an awm lo. Bumna bawk. Kan an inthlang leh a, Congress in keini chuan nuaih khat an rawn ti ta. An inluah lan zel a ni. Nuaih khat kan i ta kan an vote rawn leh a kum sawm bawk an sorkar. Kum sawm Congress a sorkar chhung khan nuaih khat dawng chu sawi tur ting chu tlem an awm. Rickshaw, Thlangte, WRC nei thenkhat te leh mi tlem te an ni. A bak zawng zawngin kum sawm chhung khan nuaih khat dawng lo hlir kan ni zawk. Tichuan Sangni 18 ah khan an inthlang leh a, mnf in nuaih thum an rawn ti leh a. A sem tam thei apiang kan bawk an thlang tling leh mai. Heng party pahnih hian nang leh kei hi dawr bungrua ang maiin min lilam thin a ni. Mihring ang pawhin min en tawh lo. Tichuan nuai thum chu engtin nge an sawi kha? NLUP dawng tawh pawh la dawng lo pawhin an dawng vek ang, sorkar hnathawk pawhin a ti a ni kha. Nuai thum pawh a ti lo, nuai thum aia tlem lo, nuai thum chuang a ti a ni. Tichuan Mautein han ching anga thlatin cheng sang li kan pe bawk ang cheu anga a ti a ni. Sorkar hnathawk te nau MR angin ni mai anga. Mosia nuin a fapa Mosia a awm a hlawh a nei tho ang kha Mosia nu ang kha in ni dawn a ni te min ti a ni. Kan ni em vawiinah hian Nakuma budget vawi khat an phar anga an term a tawp tawh dawn a ni. Tichuan tunah Singhnih leh Sanga kan dawng a ni. Kum Linana Singhnih leh Sanga kan dawn chuan Nuai thum dawng tur chuan kum 48 nghah ngai dawn a ni. Tin, kan budget enin kum khat chiah, budget vawi khat chiah an phar tawh dawn a, nuai thum a sem ngaihna awm lo tuna an lei bat rapthlak zia te nen a ngaihna awm lo reng reng. Anmahni pawh hian an awi miah lo. Chuvangin in infinfiah duh a nih chuan an block president hnenah te hian kal ula, ka pu hei SEDP dawng tur list ah ka awm ve a, ka mamawh em mai pawisa hi nuaih khat min lo puk tir lawk la, nuaih thum ka dawn hunah nuaih thumin ka rul ang che ti ula, tuman an duh lo. Anmahni pawhin an awih reng reng hleinem mawle. Tiang chu kan tih dan a nia, khawkhatah nula pakhat hianin sawn a pai a, a nei duh si lo tlangvalin, Ngatinge nei duh lo tur lakah sawn i pai an tia, ka nei ngei ngei ang che tia lawm an tia. E nih tak chu pawi ve an tia, tlangval kha sual an ti a ni. Chu tlangval lakah chuan vawi hnih dang sawn a pai leh a ni. Engatinge i pai leh thin an tia, tun tum chu ka nei tawh tak tak ang che ti zel alawm a ti. A bum zat kha chhiar ringawt tawh mai ni. E ka zui tawh lovang a ti dawn emaw ka tia, a vawi sarihna a niang ti mai mai. Kan ho khawp mai ti ru. Chuvang chuanin hei mahni lawkah Aizawl Central Presbytery chuanin khawmpui an nei a. A thlawhna sumsem leh dawn hi a tawp theihna turin Synod-in chak takin hma la rawh se tih an pass a ni. Tun Synod inkhawmpuiah hian agenda a lut a ni. Kohhranin sem policy a do va, Bible zirtirna kalh a ni a, Kohhranin a duh tawh lova a do a ni. Kohhranin a do tawh leh tih tawh loh ni rawh se a tih ti lui party an la awm a nih chuan, nakumin thlanah sem policy rawn zuar leh an awm a nih chuan, a hminga Kohhrana tantu nilai zan thupui hawngtu i nih dek dek tawh chuan, Kohhran duh lo zawng rawn zuartu lo pui kha i tan a inhmeh tawh lo. Kohhran a i nihna nen khan a inmawi tawh lo tih te pawh kha lo ngaihtuah ulang ka duh a ni. Chuvangin tunah chuan khatiang ang khan an rawn do ta a, an rawn bei ta a. Tunah hian keini chuan khami lakah khan engtin nge kan inchhanchhuah thei ang tih kan ngaihtuah a. Chumi atan chuan bana kaih policy, hand holding policy, kan siam a ni. Hand holding tih chu bana kaih tihna mai a ni. Naupang kal theih loh chu nu leh pa ten a bana an kai a, kal an zirtir a, chak taka tlan theih hun a lo thleng thin. Bana kaih ngai chhungkua kan tam em em a ni. Nakinah chuan zpm chuan thlai chi hrang hrang hmun phiah te a eng eng emaw a ret hresa in kan rawn puang leh dawn a ni. Tah chuanin a ret kan hriatsa tawh chuan kan hralhna tur market a lo chiang ta a, tihsual a awm tawh lo. A thawk tam apiang khan budget kan dawng hnem dawn tihna a ni. Heng kuhva te pawh hi a hralhna nangmahnia in lo ngaihtuah theih chhung chuan a tha ni mai. A hralhna ah manganna in tawh ni ni ah chuan zpm a sorkar chuan zpm hi in tan a market a ni dawn a ni. In buai a ngai tawh lovang. A tul chuan a ret pawh kan puang lawk mai ang. Tichuan sorkar chuan a lei anga, a duh leh a scope pawh siam anga, a duh leh ro pawhin a siam anga, a to hun pawh nghak thei sorkar chuan a hralh leh mai dawn a ni nakinah. Mi mipuite thil kan lei hian sorkar khan a hralh leh dawn a, pawisa a hmu let leh dawn tho a ni. A hralhna ai, a lei a leina ai a tlawm deuh a lo hralh a nih pawhin pawisa tlem a hloh a ni mai. NLUP ah leh SEDP ah za a za in an hloh alawm. Hmuh let an nei hleinem budget ah an dah tho alawm. Kuminah pawh hian semral thak tur. SEDP ah hian Vaibel che 750 dah a ni a, pass tu te zing ami ka ni. Cheng khat mah hmuh let tur a awm hleinem. Heng te kan thlai thar te, kan kuhva te min ngaihsak sak nan hian hmang se ka it em em thin a ni. Mahse an rilru a awm tlat lo nia mawle. A ngaihna ka hre lo, kalphung thar tih te hi chu an han sawi ve chiam thin a. Aizawl town bus ka city bus an ti ringawt mai an kalphung thar ve chu. Taxi rawng te an han thlak ngawt thin a. A sorkarna kalphung kha a danglam thei chuang si lo va. Kan hospital hming te pawh an han thlak ngawt a ZMC an han ti a. An inti kalphung thar ve em em mai ni. Ka ui thin, NLUP a sum zawng zawng, SEDP a sum zawng zawng, a thlawhna hetia sem a luang ral, cheng khat mah hmuh let awm si lo budget an han dah tawk tawk mai a, kan thlai thar lehna an ngaihsak duh der si lo hi. Thlai thar lei nan kut hnathawktute min enkawl nan lo hmang se khitah kan awm tawh tur a ni a. Enge chhan ni ang aw tih hi ka ngaihtuah a, a nau chu paitu lo chuan a hring thei lo a ni. He policy hi chu zpm naute pai ni tlat a ni. Nau pai lo chuan kalphung thar tiin nau pai uk si loin nau pai derin sang sang pawh ni seng nau ni lo pui pui bak kha chu san chhuah tur a nei lo reng reng. Chuvang chuanin ei chu kan naute pai a ni a hun takah Pathianin min hrintir dawnah ka ngai a, a hun a thleng tep tawh a ni tunah hian. Tichuanin heng kan eizawnna lian tham reng reng hi a ret kan siam ang a, tikhan kan ret ang emaw a aia sanga lei duh an awm chuan kan hralh mai ang. Sorkar chuan tih tur a nei lo. A leina tura budget kan dah pawh thil dangah kan hmang mai ang. Amaherawhchu ret chhiat thla, ret chhiat kum, market harsat kum kan tawk thin a ni. Tunah pawh kan tawk mek. Khatiang hun a lo thlen apiangah khan lungngai lova a ret pangngai ang a, a eng pawh hi lo thleng sila kan sorkarin heti zat hian a lei dawn tih chiang sa kum tir atanga kan awm kha kan duh mai ni. Kun hnathawktuten chetsual kum an neih tawh loh kha kan duh. Tichuan, kan lo hralh leh chhawnna lo a kan lo hloh deuh a nih pawhin kha kha chu kan support price a ni ve mai a, a thlawhna sem pawh an theih chuan kha kha chu kan thei lutuk. Chu chu a ni, sawhthing te pawh kan sawi a, kg a 50 kan ti a, kg a 50 aia to lei duh an awm chuan kan hralh mai anga, kg a 50 lei duh an awm lo apiang khan sorkarah kan va hralh mai dawn a ni. 50 aia tlawm khan tu hnenah mah kan hralh dawn tawh lo, 50 a hralhna tur kan sorkar market a awm reng na na te chuan kan che sual tawh dawn lo. Upa PC Thanglawta chuan tehkhin thu a sawi a, kalphung hlui leh kalphung thar hi Jerusalem ah temple ah gate a awm a, chu gate hming chu Mawi tih a ni a, kawngkhar mawi, gate mawi. Kut dawpa hi a thu thin a, pawisa nawi hian pe thin a, a din chhuahna khawp pe phal hi a tawng miah lo va, tuk tin a va dawh leh thin kha a ngai a. Thuthlung a lo thar ta a, kalphung thar hruaitu Petera leh Johana han inkhawm ve ta a. Kut dawpa chuan a lo en ran ran a, Sawmi te pawh sawn pawisa nawi bak min pe leh chuang hlek lo ang a ti a, pawisa nawi it in a lo melh tih kha Bible in a ziak a ni. Kalphung hlui khan a lo fan hneh tawh lutuk a kha kut dawpa kha. Anni pawh chu sorkar se engmah an ni chuang lo ang a pawisa nawi bak chu ti tlat tawh mai ni. Mahse Petera'n engtinge tih tangka leh rangkachak kan nei ve lo. Kan nei chhun kan peng che, Nazareth Isua hming ke in kal tawh rawh a ti a, a puan thuah tel sawk sawk a hawng vang vang mai. Pawisa nawi it in khatah khan a thu tawh lo ang. Enge a tih tak kan hre lo. Upa PC Thanglawt an ke in ka hria lawm a tia. Enge tih kan tia. A tukah sawhthing hmun vat turin a riak lut nghal a ti a ni. Kha kha ni mai kalphung lui leh thar inthlau dan chu ti ru. Chuvangin vawiina kan kuhva kan rilru tihahtu hi zpm a sorkar chuan inhahpui dawn tawh lo. Crop insurance nen kan kalpui vek ang. Tam thei a ni. Tam thei reng reng crop insurance nena kalpui a ngai. A company kan zawng anga agreement kan sign ang. A huan neitu ten thlatin cheng tlem te na lo te in thawh ve anga company na phut zat chu sorkarin kan chawisak mai dawn chu a ni. Tichuan a kan kuhva a lo tam loh chuan insurance company an ni hlawh ni mai, kan pawisa kha thlawnin an ei ni mai. A lo tam ve leh thung erawh chuan company a hlawk lo dawn a ni ve thung mai. Chutiang crop insurance hnuaiah chuan tam hian hlau tawh lo va, an rilru te tein ka kuhva hi tam se aw an ti mah mah zawk dawn a ni. Tih buai ngai lo pawisa vai dawn ringawt kha a ni tawh sia, in lo tawngtai mai ang tih ka hlauhawm deuh a nia. Chungte nen vek chuan a kalkawp a ngai. Tin, fertilizer te pawh tunah in smuggle in a kal fai vek. ZPM a sorkar atang chuan smuggling Fertilizer smuggling hi a reh dawn. Man tlawm tein hniang hnarin in lei theih turin dan ang thlapin kan siam dawn a har lo. Hmanah press conference ka ko tawh a, an ṭik dual an hlau lutuk a ni. Mahse, lo neitute ngei, an fuhte ngei pawhin min nawrpui ta lo a, an ngawi tlat a, a ngaiin an kal leh ta a ni. Heng te hi kan huan te hi tha leh zualin han ti duh ta ilang, han ti thei ta ilang a thar tam leh zual dawn a chiang reng a ni. Tichuan a rep hresa hnathawh, crop insurance te nen a ni ta a. A dawn leh chuan bul tanna a ni. An holding in a tum ber chu bul tanna pek a ni leh ta a ni. Bul tan thei lo hi kan tam a ni chhungkua hian tunah pawh kuhva chin belhna tur ram zau tak i la nei a. Hemi mualah hi chuan an ching khat leh thei lang aw, kuhva ringawtah pawh kan chhungkua kan ding chhuak ang in ti a ni. In ti thei a, in ti thiam, in thiam zawng a ni. Mahse khami tihna tur khan sum i nei lo va, i thain a tlin bawk si lo va. I ti theih reng kha i ti thei lo reng mai ni. Chu i thil thiam zawng i ti thei reng, bul tanna i nei si lo avanga i ti thei loh kha ti thei tura siamtu sawrkar bana kaitu i mamawh ta a ni. Chu chu ni bana kaih awmzia chu ni. He lai lui hi tui hi chu han la ilang bial bial hi ah ka ka lei let hi bial eng emaw zat ka siam belh ang a keini chhungkua chu kan ding chhuak ang sangha dil kan siam belh ang kan ding chhuak ang ka sangha dil hi a hlui tawh si a han tuai thar thei ilang chuan han zauh leh hlek thei bawk ilang chuan keini chhungkua ei khawp chu awm mai dawn kan ti a mahse kan ti thei lo bul tanna kan nei lo. Chutah chuan ran pawh vul dawn ila, khawnge vawkte sawmnga tal atangin bul kan tan teh ang kan ti a, vawk vulah kan chhungkhua kan hmui ngil em em, kan chak zawng tak, kan thiam zawng tak a ni, mahse bul tanna kan nei lo, kan ti thei lo leh ringawt mai ni. Kan thalai te pawhin lehkha an rawn thiam a, tih theih an ngah a, khawvel thalai dang ten enge an tih, Sikkim thalai te engtin nge ei an zawn an hre vek. Gujarat an zuk kal a, Gujarat thalai sorkar in a enkawl dan an hre vek tawh. Chutiang zel chuanin khawvel hmun dangah pawh a lo ni ta zel a, Korean thalai hovin sorkar hna an thawk duh vak lo. Entrepreneurship ah leh skill development ah ei an hmu a ni. Kan thalai ten an ti thei ve vek tawh. Mahse a bul tanna an nei lo. Nu leh pan pek tur kan nei bawk lo. Chuvangin doctorate degree lai pawh lo nei se langin a len chhuah dawnah ka nu pocket money a tih tho tho ang ngai. Chutiang thalai chu kan ngah lutuk tawh. Kan problem, kan social problem a tling tawh a ni. Khang zawng zawng khan bul tanna an mamawh ta a ni. Chuvang chuan mimal tinin, chhungkaw tinin eng zawnga eizawn nge in duh, in duh zawng trade in rawn thlang ang a, in duh zawng project in rawn siam ang a, kan lo en dik sak ang cheu ang a, hlawhtling chi a nih chuan kan pawm ang a, hlawhtling lo chi a nih chuan a hei hi chu a hlawhtling dawn lo, a dang zawng rawh tih te pawhin kan inhrilh ang a. Tichuan, kan project emaw kan trade thlan emaw kha hlawhtling chi, hlawhtling tlak a nih phawt a ngai a, a dawt leh a mihring a kha pui tlak a ni em? Mi ti tak tak dinchhuah tum mihring pui ngam a ni em tih kan en dik leh ang, party kan en dawn lo. Chutiang test na pahniha kan thlin chuan chu mite chu an mamawh zat ang ang bul tanna kan pe dawn a ni. Kuhva scope pawh hi tih loh tum ro tun atangin hmun eng emaw zatah kan tih a ngai ang. Ram remchang, tui awm thatna remchang lo dap ro. A tihna tur sum ka nei dawn si lo a ti mai suh u. In ti thei dawn a nia hmun remchang tha in nei chuan a bul kan tan sak dawn cheu alawm. Engah nge vai hnenah kan hralh kan hralh kher ang? Mizoramah a scope a kan tih chuanin kan hralh thei vek a ni. Vai ramah kan thawn thla a, an rawn scope a, Mizoramah bawk kan lo lei leh a. Hengte hi tih tawp a tha. Hengte pawh hi inrilruah lo nei viau turin ka chah lawk duh cheu ni. Eizawnna tha a tling dawn a nia. Chumi dawt leh ah chuan loan a ni leh ta a ni. Sorkar ina a bul min tan sak piah lamah khan project lian deuh kan khawih duh dawn nih chuan loan kan mamawh belh dawn a ni. Loan kha nuai sawm, nuai zawng 50, nuai za, nuai 300 kan project a zirin. Tunah hian vai company ho Mizoram a awm ho hi Mizoram sorkarin ram a pek hian kum 99 tan a pe thin a ni. Mizo ho ve chu kan Industrial Estate a mi ang te Mizoram sorkarin ram an haw a an lease ve chuan kum 20 te kum 30 te bak an pe phal lo reng reng. Sorkar mahni mite aia hnam dang hmangaih zawktu kan nei tlat a ni. Tin heng vai company te hian loan nuai za tel an puk a, an rulh theih loh chuan Mizoram sorkarin kan rulh sak ang an ti a, guarantor ah an insiam a, agreement an sign thlap a ni. Vai company tana guarantor atang duh si, Mizo te tana tan khap tlat si, Sorkar kan hrawn mek a, chu dan chu Congress siam a ni a, 2011 kuma an rawn put luh a ni. Nasa takin kan inhnial kha mini khan inban tam chuangin in pass lui a nih pawhin keini chuan kan vote pui lawng chu. Tin, Pathian zarah kan sorkar ni a thleng ve a nih chuanin kan paih leh ang tiin thu ka sawi a ni. Vote a la awm vek a ni. Hei kan tih hmasak tur ni kan paih leh dawn. A chhan chu loan la thei lo kan tam lutuk tunah hian kan lak thei lohna chhan chu enge kan tih chuan guarantor kan nei tlat lova. Loan la tu khan accident pawh lo tawk thei a, a lo thi thei a, engemaw rokhawlna avangin loan kha a rul thei lo, rul thei lo dinhmunah khan a ding palh thei a ni. Khami hunah khan tuin nge rulh sak ang tih kha bank hian a ngai tlat, guarantor a awm zel a ngai. Tah chuan sorkar kha zuk ding dawn ila Congress dan siamin a lo khap tlat si a, kan ding thei si lo va. Chumi a nih avang chuan kan thalai tam tak skill development leh entrepreneurship lama hma lak tum te hian guarantor an nei lo avangin loan hi an la thei lo a, a ti hian hei an thlir dauh dauh ringawt mai a ni. PMGY ah tlem te sorkarin kum tin loan la tur a an thlang chhuak a, bank ho a an va pe a, bank in engah mah an lo ngai lo, an lo pe duh leh bawk mang si lo va. Bank hianin loan la tu tur an thlir vang vang a, rul thei dawn lo a hriat chuan pe peih lo, an pe duh lo reng reng, pawisa an seng thlawn duh lo. Amaherawh chu rul thei lo hmel pu tak pawh kha ni sengin sorkar kuarantura a tan chuanin a pe dawn a ni. He pa hian a rul thei lo nih pawhin Mizoram sorkarin a rulh sak dawn tih kha bank in an hriat chuan loan lak chu nuam ngawt tawh ang. Bank hnapui ber chu loan pek chu a pung a intih hausak a ni. Chu chuan hna lian ber a ni. A tam thei ang ber loan pek chhuah hi an tum a ni zawk. An campaign hial thin a ni. Chuvang chuan kan project te kan en anga, kan trade te kan en anga. Khawnge vawk note zain bul kan tan teng an ti ta a, a in sakna leh eng emaw zawng zawng a tira a bul tanna kha kan rawn pe ta cheu a, han holding hnuaiah a chawm chho zel na tir hlawhfa te lo ngai a, a feed te engkim a lo ngai chho a tikhan a nuaihsawm tal loan ka lak belh loh chuan a tha dawn lo te an ti ta a. Loan lak belh in duh ta in va dil dawn a, sorkar in kan lo en dik ang a, guarantor ah kan lo tan sak ang cheu a, awlsam takin loan chu pe mai dawn cheu a ni. Chuvangin kum nga chhungin chhungkua te mimal tu pawh tanpui tlak eizawnna tha hria mi tum ruh chu Mahni ke a ding chhuak vek hman turin puih kan tum a ni, zpm hianin. Sorkar a innghat buai tawh miah lova, mahni a inenkawl chho zel thei tur chhungkua a tam thei ang ber siam chhuah hi kan tum a ni. Chu chu khawvel ram dangte kal dan vek a ni. Guarantor atang kan sawi a, hmanah thlai thar lei budget a dah kan sawi laiin awi lo an tam a, Pu Duhate chu budget pawh la phar ve ngai lo an nia, duhthusam a sawi mai mai an ti a. Sawifiah reng rengin kan awm a kum tam dah dan dang a awm lo. Sikul sakna tur an dah ang hi a ni mai, field siamna tur an dah ang hi a ni mai, dah dan hran a awm lo, DIH dah a ni mai kan tih thin kha. Khatiang deuh bawk khan Guarantor atan kan han sawi leh ta a, i lo awi lo leh palang tih hi kan hlau a nia. A chhan chu thil thar ang a la ni. Mahse tunah hian hei thil thar a ni lo, India sorkarin a tih mek a ni tih hi ka sawi duh a. MSME scheme pakhat a awm a, Micro, Small and Medium Enterprise tihna a ni. Chu MSME chuan India ram pumpui hi a huap a ni, central scheme a ni. A bikin tribal te tan a tha leh zual a ni. Chu MSME hnuaiah chuan eng loan pawh i la thei a ni. Vawk vulh nan pawh i la thei a, kuhva huan siam nan pawh, sangha dil siam nan pawh, a puan ṭhui khawl, a khawnge helaiah hianin a a mobile chhe siamna dawr kan hawng teh ang, eng pawh kha a huap vek, loan a lak theih vek a ni. Chu MSME hnuaia loan la zawng zawng te chu an loan lak atanga 25% kha Central sawrkarin a rulh sak tawp mai ni. An that zia chu phawt mai na. 75% chauh kan rulh a ngai ta, zangkhai ta phawt. Chumi piah lamah chuan kha loan la tu kha lo che sual a, a rul thei lo a nih chuan Central sawrkar a rulh sak dawn a ni. MSME hnuaia loan la zawng zawng tan hian tuna kan India sawrkar laipui kan tih khu guarantor-ah a tang a ni. Mizoramah MSME hnuaiah loan lak kan thahnem ve ta viau. Heng zawng zawng hian an rulh theih loh hunah Central in a rulh sak dawn a ni. Chutiang chu Central scheme awm sa reng tunah pawh hian a ni a, in duh chuan ngaihven ula in la ve thei vek a nia. Chutiang chu thil kal mek lai a nih avangin keini pawhin chutiang chuan kan ti ve dawn a ni kan tihna a nih chu. Chutiang hmang chuanin kan ram hi kan siam chhuak dawn a ni. Kha kha kan economic policy a ni a. Tichuanin kan sawi leh duh chu corruption hi a ni. Corruption avangin kan ram a chhe nasa lutuk a. Eng thil pawh hi ti dawn ila kan hotute an corrupt chhung chuan a hlawhtling thei lo a ni. Chuvangin keini chuan corruption control dan tur hi a kalphung a system hmangin corruption kan control dawn a ni. Pakhatna chuan VUC, Valupa Council, kan nei a ni. Kan telephone ah, kan mobile ah virus a lo luh ve leh a lo that nghal tur antivirus a awm nghal a ni kan phone ah hian. Chutiang deuh chiah chuan zpm party leh a sorkar ah corruption virus a lo luh ve leh a lo dotu tur Valupa Council kan nei a ni. Anni hi kan sorkar hmuna anmahni leh an chhungte tana sorkara hlawkna engmah beisei lo tura intiam te an ni. Kan sorkar hi an tan engmah hlawkna a awm lo. Sorkar tha siam duh intel khawm an ni ringawt a na. Chu mite chuan strict takin referee an ham dawn a. Minister zinga zil zil ngai mai sim duh mang lo phei kha chu an chawlhtir mai dawn a ni. Chief Minister thlengin Chief Minister tlak ni an hriat loh chuan an chawlhtir mai dawn a ni. Chu chu kan Constitution ah hian kan khung a, keimahni Constitution chhungah hian kan bilh lut sa a ni. Kan phone a antivirus a inbilh sa ang hian. Chutiang chu Congress khanin an han nei ve deuh va, Ethics Committee an tia, mahse rei an nei duh lo. Tun sorkar hianin Spiritual Committee an tia, Chairman leh member te an han ruat ve an sorkar tirh khan an function tir duh leh lo. Keini erawh chuan kan Constitution ah kan khung a tih loh theih lo a ni. Val upa te an hlu em em a ni. Tunah hian kan VUC ang hi mnf te hian nei ve sengin an ziaawmpui deuh hi ka ring a. Tu emaw chuan koh tawh ngei ka ring a, tu emaw hi chuan zilh tawh ngei ka ring a, an ziaawm deuh mahna. Chutiang chuan keini chu a system in kan inveng dawn a ni. A dawt leh ah chuanin Chief Minister apiangin Department mawm mawm pawisa tamna zawng zawng an chang fai vek thin hi Chief Minister atangin an corrupt thin hi tih reh kan duh a ni. PWD tih te Chief Minister hian an chang char char a. Engvangin nge heng a pawisa tamna apiang hi Chief Minister hianin an kuah beh tlat kan tih chuan pawisa tam vang a ni. Eiruk an tum a ni. Lui chu a hnar atangin a nu dawn tihna a ni. A chiang a ni. Tuna kan Chief Minister hian interview khan ka pu eirukna lakah hian i fihlim em tih an zawt a nih kha. Fihlim a ti duh lo va, fihlim lo a ti duh bawk si lo va. A corruption hi laikik mai ang deuh hi a nia. A zui tanna hi hriat a har khawp a tia a sawi bo deuh vek mai a. Zpm chuan laiking mei zui tanna hi kan hria, a bul atangin a zui tan alawm mawle. Corruption hi a bul atangin Chief Minister atangin a intan chiang kuang khawp mai. Vawiinah hian kan Chief Minister hi hetiang hi ni lo se heti em em in kan ram a ni hauh lovang. Chuvangin Chief Minister ei ru lo, Chief Minister thlem ngam lo kan neih a ngai a, chumi a vengtu atan chuan portfolio a neih ve hi kan phal dawn lo. Chief Minister in portfolio a nei ve lo ang. A naute enkawl ang. Delhi Chief Minister Kejriwal a pawhin portfolio a nei reng reng lo. Mahni khan a bangla ah thingpui te kan in dun a ni. An hnathawh dan kal hmang te kan sawi dun a ni. Tikhuan tha takin sorkar tha tak an din mai alawm. Chief Minister ber a fihlim tlat a. Chuvang chuan zpm Chief Minister chuan Works lampang bik, Works Department kan han tih hi pakhat mah a khawih lo ang. A dang leh ah chuan kan rama eirukna tizualtu chu Chief Minister in Party President dihna nen an chelh kawp thin hi a ni. Thuneihna zawng zawng an chang a, Party hian sorkar kal sual tur te a veng tur a ni a. Congress President ka nih lai khan Coordination Committee kan din a, dah chuan Chief Minister ni lovin Party President zawk kha Chairman ah min dah nghe nghe a ni. A khat tawkin meeting kan ko va, Party leh sorkar kha kan sorkar kal dan kan thlir tlang thin a, chuta Chairman chu Party President zawk kha an ni leh nghal a, a tha phian a ni. Tunah erawh chuan CM leh President nih kha mi pakhat eng kawp tlat a, sorkar khal ngil tur chuang an awm lo a, enga ti nge ti tur kha an awm lo va, party lamah pawh a enge ni e a good book a chuan duh hlir tlak tlum duh hlir mihring kha an intlar ta a ni. Khatiangah chuan corrupt hi a awlh em avangin zpm Chief Minister chuan party President nih a kawp tur a ni lo. Minister dang pawhin party-a elected OB nih nan chelh tur a ni lo kan ti leh ta a ni. Chu a system bawkin kan in humhim leh ta a. Tin, mla tan te tana motor lei sak te hi kan ti tawp dawn a. Tin, mla leh minister an hamthanna dawn hi kan en nawn ang a, a zat vein kan ti hniam ang kan ti. Tuna Chief Minister hian fourth grade paruk a chhawr thei a, pathum kan ban dawn tihna a nih chu. Tiang chuan sorkar hnathawkte mipuite kan phut hmain keimahni mla leh Minister in hma kan hruai ang, kan kal hmasa ang kan ti a ni. Tin vip culture kan han tih ang chi, zinna inhruai dum dum, vawikhat chaw ei pawh hek lutuk, Hau tak lutuk ang chi te, tin sikul naupang inhmuah tir te, inzawn te heng hi kan awi lo vang. Minister tena thil te tam te te an hawng a, khualliana an tang fo te hi kan ti tawp ang. An khuallianna chinawm tawk hi a awm. A bak hi chu Director te, Secretary te pawhin lo hawng ve rawh se. Chutiang chuan kan Minister te office chhuahsan zing lutuk lo tura siam te kan tum a ni. Tin, Lok Ayukta kan hria a, Chief Minister eirukna thlenga chhui theitu tur tunah hian a hmingin kan nei ve tawh a. Mahsengin mihring hnathawk thei tur pek an ni lo. Awmzia an nei lo. Mi tlem te chairman leh clerk leh peon vel an dah ringawt a. Engmah hna an thawk thei chuang lo. Ei ru duh tan Mizoramah hlauh tur a la awm chuang lo. Hei hi kan thuam chak anga hna hmasa kan nei anga Lok Ayukta hi thuam famkima kan thuam hunah chuan Mizoramah eiruk chu a tawm tawk tawk mai ang. Chu chu chiang a ni. Dawt lehah chuan CBI kan ko lut dawn a ni. Tuna kan Lok Ayukta te hianin case pahnih CBI chhui turin an pe tawh a. CBI ten anmahni chua chhui theihna an nei lo, state sorkarin phalna pek a ngai a. Phalna pe duh lo state sorkar pariat India ramah an la awm a, chung zingah chuan kan la awm a ni. Mizoram sorkar hian CBI hnenah phalna pek duh loh tlat avangin an chhui thei ta lo a, chung case pahnih pawh chu engvang nge kan tih chuan an chhui an chhui anga anmahni a kangkai ang tih an hlau a ni. An eiruk vang a ni, an thianghlim lo vang a ni. Chuvangin keini chuan CBI hi kan ko lut dawn a, General Consent an ti a, phalna dil hran ngai lo in ti khan an phal a ni tawp mai, an chhui mai ang. FIR in va theh lut anga CBI an chhui nghal mai ang. Chutianga kan inchhawp chuan mi tam tak hi an tim dawn. Tin, kan Mizoram Police te hi kan ring lo tihna pawh a ni chuang lo va. Amaherawhchu Mizo leh Mizo chu kan inhmelhriat a, thian tha, thian tha leh chhawng, chhungte chhung leh chhawng insawipuitu kan awm zel a, a buaithlak a, chawlhni a lo thleng a, Sunday School ah kan kal ho leh dial dial bawk sia, kan inhmu leh thum thum a. Sunday School kal tlang inchhui vak kha nuam lo. Chuvang chuan Sunday School kai ngai hauh lo tur CBI hi rawih mai tur kan ti a ni. A kal phung leh mai bawk a ni chu chu. Tichuan anni ho hian rawn awm dawn a, nakum inthlanah hian CBI ko luh duh leh duh lo tunge tam zawk kan inbuk dawn a ni kan ramah. Kan ramah hian corruption hi kal zel rawh se ti leh tawp tawh rawh se ti a tunge tam zawk kan inbuk dawn a ni. Chuan sorkar hna lak chungchangah te an party bik duhsak an duh avangin MPSC chhawr duh lovin board hran te mnf sorkarin a din a. Kan zpm nula pakhat chuan a pa hnenah, Ka pa, exam apiangin pakhatna ka ni a, i zpm langsar si a, hna min pe ve duh lo. Mnf ah lut ve mai rawh, ka kum a over dawn a ti a ni. Party sorkar hi a ninawm ti ru. Zirlaite rilru a ti chhe tawh a ni tun hianin. Mipui sorkar a ni kan duh ni, dik taka rorel a ni kan duh ni. Chuvangin heng board an din te hi kan paih leh dawn, MPSC a ngaiin a kal dawn. Tin, contract inpekah keini chuan EPC system kan hmang dawn, Engineering, Procurement and Construction tihna a ni. A, ka sawifiah thui lo ang, i sawifiah pawh har khawp mai. EPC system reng rengah chuan DPR siamtuin a hna a thawk thiang lo. Midangin DPR an siam a, chu chuan tender a midang daih an thawk a ni. Tin, eng hna pawh lo thawk se liability period a awm zel a, an zawh tawh hnuah kum nga chhung emaw, kum sarih chhung emaw a chhiat leh chuan khami chhunga chhiat chuan anmahnin anmahni senso in an repair leh ang tih zek tih a awm vek a ni EPC ah chuan. Kawng lo lai ta sela, chhe deuha an laih chuan a chhiat khan anmahni bawkin an siam dawn avangin an tan khan a hlawk chuang reng reng lo. Chuvangin tha takin repair ngai lo tura an siam khan hlawk zawk a, a quality a control mai a ni kha khanin. Tin, restricted tender te a hluar ta lutuk a, heng te hi restricted tender a pek theih dan chi thum a awm a ni. Chung ang chi thum chu kan tawng ve a nih chuan restricted tender chuan kan ti ve tho ang. Mahse mipuiah kan sawi fiah ang. Mipui pawhin a awm min ti thlap ang. Chung chi thum awm reng reng si lova restricted tender a tih chi ni hauh lo restricted tender a a hmutu tur hrechiang sa a inbe lawk sa a Tender siam a, midang chhan ve theih loh, a hmutu tura an biak thluk sa chauhin a chhan theih a, an tih hi a fair lo lutuk. Kamrula na hna hmuh dan te hi a fair lo lutuk. A hna tur an sawi fel phawt a, an chhan tir a, midang chhan an phal lo reng reng. A chhan hma khan a hmu dawn tih a hre sa reng. Khatiang chi kha Mizoramah hian hriat a ni ve tawh lo ang. Dan ang takin keini chu kan kal dawn. Tin, contractor ina a hnathawh hun chhung bitiamah khan a zo ngei ngei tur a ni. Hemi hun chhung hian ka zo thei ang tiin thawh chakin hmuh loh hlauhin a rawn dil a, engah nge pawhsei a ti a tih ni khat pawhin kan extend lo ang keini chuan. Pawisa in a daih lo revise a ngai an tia nuai za man te nuai za thumah te an chhuah thei a ni. Project pakhat tih nan project pathum tih puitlinna tham te pawisa a luang lut thin a ni. Chu chu kan ram development a chak thei lohna chhan a ni. Corruption hian min ti chhe nasa em em. Keini chuan cheng khat pawhin kan revise dawn tawh lo. Chu chu kan ni hmiah dawn. Amaherawhchu committee a awm dawn a, monitoring committee, project lian en dik tu tur. Tah chuan mna pa tel ve kan awih dawn. Congress aiawh tel ve kan awih dawn. Bjp aiawh pawh, Kohhran aiawh, NGO aiawh kan thu vek ang. Party sorkar kan din dawn lo, mipui sorkar a ni kan din dawn ni. Chung ho chuan kan va en ho anga Congress pa te, mnf pa te ho nen lungrual taka e he contractor hi chu pawhsei sak a ngai ni hi an tih chuan revise sak deuh a ngai ni hi an tih chuan kan ti ve chauh ang. Chuti a nih loh chuan kan ti ve dawn lo. Chuvang chuan kan sorkar hi a danglam em em dawn a, ni za chhunga kan tih tur te kan duang a ni. Kum khat chhunga kan tih tur te, kum leha kan tih tur te kan duang a ni. Reilo te chhung hian sorkar hmel thar kan hmu ang a, mipui ngaihdan kan value system, kan thil ngaihhlut zawng pawh hi reilo te chhunga tih danglam theih kan inbeisei a, chutiang chuanin hna kan thawk dawn a ni. Chuvangin keini zpm te hi chu hna thawktu tur chu kan ni. Kan danglam ngam tur a ni. Party dang ang kan ni tur a ni lo. Chinah kan chairman khanin kan tha bik a nia rawn ti a mi kha. Kan danglam ngam tur a ni. Tunah hian party dang chu block conference a eng eng emaw an han tih chuan an rui hut hut mai a ni. Rui chungin kan ram hi kan siam tha lovang. Zu in leh in lo hi kan mimal zalenna ania tuman thu kan nei lo. Tin, zu mi, zu in mite hi misual pawh ni hran lo. A tlawm ngai hlei hlei, a thil phal hlei hlei, a rilru tha hlei hlei an ni fo. Amaherawhchu hun leh hmun tal i thliar thiam ang u tih hi ka sawi fo a ni. Tul ka ti tlat hei hi. Vantlang pui punkhawmna zurui kan ri hut hut hian kan ram hmel, kan social, kan social life hi a ti hmelhem lutuk. Insum hun kan hre tur a nia, in hun kan hre tur a nia, rui hun kan hre tur a ni. In loh tur tih lam pawh a ni chuang lo. Puipunna kan inzirtir vang nge zpm kalkhawmna reng reng kan rui ve hut hut ngai tawh lo. An lo awm ve a nih pawhin an inthlahrung a, buaina an siam ngai lo. Chutiang chuan kan danglam tur a ni. Mi kan lakah an thik thu a chhia a ni. Congress leh mnf sorkar ang hi an ning tawh. A aia tha an duh a ni. Kan lakah hian an thik thu a chhe em em a ni. Kan sorkar hun chuan kuhva market tha kan han zawng anga IAS te paw'n banga kuhva hmun an siam duh ang ti ve ta ila. E Pu Duha chu thu hman uar deuh vele kan chhiat phah dawn a nih hi in ti ngei ngei ang. Ti ngei maw tiang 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 te sawi len tiang. Mi party leader chuan a sawi sin mau kan han chiang nga IAS te paw'n bang teuh ang a ti a. An chhiatpui lo reng, an nui mai mai. Mi hruaitu dangin an sawi an nuipui mai mai ang kha keiniah chuan an nuipui ve thei lo reng reng, an haw tlat. Tlema kan party in harsatna tawk deuh nia lan pawh hian neutral te an phu zek zek mai ni. Kan sorkar loh hian hlau lutuk tawh. An fimkhur em em a ni. Chuvangin miten beiseina thar an neihna hmun kan nih avangin kan danglam tur a ni a, tin kan sorkar hunah pawh sorkar tichhetu chu ruling party zel a ni. Ruling party kan nih hunah kal hmasa te ang bawk kan nih chuan sorkar kan tichhe leh dawn. Chutiang ni lova. kan ram tidamtu tura Pathianin chakna a pek mek te kan ni a, ruling kan lo ni ve a nih pawhin Zoram tidamtu tur, mite tianga ti lo tur, kan ram maichama inhalral ngam tur party pakhat talin he ramah hian hma hruai loh chuan kan ram a dam dawn lo. Chumi tur atana inpe te chu kan ni. Chuvang chuan mi party aiin kan thawk rim bik tur a ni. Kan taima bik tur a ni, kan hah bik tur a ni. Tin, pung mek zel kan nia mi thar lawm pawh kan thiam tur a ni. Mi thar lo lut, kan lo welcome that loh chuan a lo lut leh tur an tim phah vek a nia. Chuvang chuan mi thar te kan lawm thiam tur a ni. Tiang chuanin nasa takin kan inbuatsaih ang a. Tichuan, eh, khang kan sawi avang khan thenkhat chuan, A, sawhthing te chu an lei vek dawn alawm. Ruling nih kher a ngai hleinem, zpm nih kher a ngai hleinem, an ti a ni. Zpm hi kan tih chak a, a sawrkar loh chuan thlai thar hi tuman an lei lovang. Heng kan policy kan sawi a hlawhtlinna tur chuan zpm nih te hi a ngai a, zpm tih tam te hi a ngai a ni. Chu chu chiang reng. Amaherawhchu mipui sawrkar kan din dawn kan tih avangin ruling party hi engmah in ni lo angin dawng bik dawn kan tihna a ni reng reng lo. A ram leh a felna kan zawng hmasa dawn a ni. Chung zawng zawng chu a pek belh chhang che u tih dawngtu tur kha kan ni, ruling party te chu. Serchhip bialtu ka ni a, tunah hian fund ka nei a, mla fund. Congress in min dil ngam lo reng reng. Mnf in min dil ngam lo reng reng. Nangni pawh Congress mla bial in nia in dil ngam mang hauh bik lo nga fund hi. Ruling nih chuan a neitu kan ni mai a, nei lotu hian awm ve hle mai ni. Sawi sawi ngai lo hei hi. Amaherawh chu mite ang khan kan ti bawrh bawrh ve lovang. Kan nupui fanau te nen he rawngbâwl hna thawka Pathian hmanrua ni tlaka kan awm a, kan ram damna thlentu kan nih chuan lei malsawmna hi kan dawng dawn. Pek belchhain kan awm dawn, chu chu kan chanvo tur a ni tih hi kan hriat tlat a ngai. Tichuan. Hei officer te kan lo ni ve tawh a, MP te kan lo ni ve tawh a, mla te kan ni mek a, kan hlawh zat hi ka chiang a. Kan hlawh atang hian in tha a sak theih loh. Huan man to leina tur a awm reng reng lo. Car man to lei ngaihna a awm lo reng reng kan hlawh atang hian ka hre chiang lutuk. Kan ram hruaitu kum nga mla an ni dek dek a, kum nga minister an ni dek dek a, inchhawng sang nen an che nghal mai. Hei hi mi eiru te an ni. An eiruk lai hmuh kher a ngai lo. An eiru a chiang. Heng ho hi hnawl ngam tawh turin mipui kan sawm duh a, kan chah duh a ni. Tunah hian kan lawm em em na chu Presbytery khawmpui pariat October thla awm khan Corruption do an pass vek a ni. Presbytery inkhawmpui pariat agenda hi thla leh Synod inkhawmpuiah agenda pariat in ang a lut dawn a ni. Pui rep rep khawp dawn a ni. Kan ram kohhran in eiru kan ning tawh a ni, an au chhuak tawh a ni. A thlawhna sem te tih bo an duh tawh a ni. Chumai ni lo, October ni 31 ni khan Central yma in kawng zawh a buatsaih a, Aizawl khawpuiah branch za chuang an awm a. Hmar lamah Chanmari atangin, Chhim lamah Kulikawn atangin an rawn zawh a, branch tin atangin mi pathum theuh an ti a. Vanapa Hall kawtah an intawk khawm a. Kha kawng zawh kha hmingah Walkathon an ti a. Enge an zawh chhan? Corruption do kawng zawh a ni. Kohhran khawmpui lian pariatin kohhran a corruption do an pass a, a vawi khatna atan kan la hriat ngai reng reng lo yma in corruption do kawng zawh pui a buatsaih tawh bawk. Heng zawng zawng han ngaihtuah hian mipui hian corrupt hi kan ning tawh. Sorkar thianghlim kan duh tawh a ni. Chuvangin Pathian tanpuina in kan mipuite nen kan tang tlang ang a, Kohhran te nen kan tang tlang ang a, sorkar kalphung thar rorelna fel hi kan din thei ngei ang tih kan ring tur a ni ang. Tichuan kar tin nilai thawhtan ni. Chawhnu dar khatah kan ramah chutiang sorkar lo thlen theihna tur chuan kan tawngtai rual thin a, kan party office ah khian kan pastor ten min kaihruai thin a ni. Chu tawngtai rual chu inawmna hmun theuhah min lo zawm turin kan sawm duh cheu a, ninga ni apiang chawhnu dar khatah mahni awm hmun theuhah ding chung pawhin thu chung pawhin he tawngtai rual hi min lo zawmpui ve thei ulang. Mi tam tak a ruala Pathian hma kan kun chuan Pathian kan ko ei ang tih hi kan ring a, he tawngtaina hun hi a theih ang angin min lo zawmsak ve turin kan sawm bawk cheu ni e, ka lawm e.